Thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Tun tuma Rebecca Brown sermon kan rawn leh tur hi Brazil-a crusade an neihna a mi a ni a, Thlarau Indona tih sermon hmasa a kan rawn sawi tawh zawmna kha a ni. Thlarau indona hmachhawn tur chuan rinna nasa tak neih a ngai a. Ramhuaite a hringa hrana an rawn lan a, inhmachhawna han indo hi a nawm hmel viau a, rinna te pawh i lo nei maithei a ni. Ka hun tawn tawhah hian hun rei lo te chhung kha chu Pathianin hetiang indona hmaichhana ramhuaite nena indona ka neih hi min phalsak a. Chumi min phalsakna chhan pawh chu scientist training lai ka nih vang a ni. Engkim mai hi science ina a hrilhfiah theih turah ka ngai a, science ina a hrilhfiah theih loh chu dik lo angah ka ngaih thin vang a ni a. Thlarau khawvel hi a tak zia Pathianin min hriattir duh avangin chung chu a thlen a phal a ni. Tin, a pahnihnaah chuanin ka hriat loh vang a ni a, ka mawl em em a, hriatna ka neih tlem lutuk avangin kha indona a tel tur chuan Pathian ropuina a ti lang pha lo a, tin Pathianin chutiang anga indona ka hmachhawn a phal loh vang a ni bawk. Tichuan, zawhna zawh duh cheu ka nei a, mite hmaa hmuhnawm tura show siam nge i duh a, Pathian tih lawm. Tichuan, thlarau indona chu rinna nena i beih a ngai dawn a ni. Pathian hianin thil tih theihna nasa tak min pe a, pawimawh ber chu he khawvel zawng zawng chunga thuneitu leh roreltu chu amah hi a ni tih kan hriatthiamna hi a ni. Nizan inkhawmna Pathian khawih tharna te leh a tihdamna tun hmaa chutiang ang la chang ngai lo chang thar in awm em? Khang zawng zawng a thlen theihna chu Pathian ke bulah a hmain ka lo thu char char a. Setana hian khang zawng zawng kha a thlen theih lohna turin nasa taka rawn chet a, rawn tih buai a tum a. Pathian hmaa ka kunna chuan thlarau indonaah hnehna a chang ta a ni. Thlarau indona hrethiam lo tak tak in awm thin a. A then chuan he thlarau indona han sawi hianin ngun hnam te la chhuakin heng ramhuai te hi in han sat vel anga an lu te in tan chhum turah te in ngai thin a. A nihna takah chuan kha kha in ti thei alawm. Khang ramhuai ho te khanin mipui hmuhnawm tih thei turin show an rawn siam sak thei cheu a, a derin lem an rawn chang thei a ni. Amaherawh chu, Pathian Lalram a zauhna tur te, Pathian chawimawia a awm theihna tur te, a thil tih theihna a rawn lan chhuahna tur te leh midang ten rinna an neih a chhandam an lo nih theihna tur chuan rinna a i beih a ngai thung dawn a ni. Nizana hriak thihna thar in dawn kha he Brazil-a Pathian ropuina tura inhmanna tura Hriak theihna thar a ni a. Vawiin ni ah hianin chumi inhman thiam theihna turin leh Pathian Lalram a lo zau theihna turin inhman dan tur ka zirtir dawn cheu a ni. Kan ngaih pawimawh ber tur chu thlarau chhandam hi a ni. Mi zawng zawng ten Isua an hmuh theihna turin leh Krista hnena kan hruai hi kan tih makmawh a ni a. He inram ngei pawh hi Siam thar in duh a, kawng dika hruai in duh chuan Thlarau te Pathian hnenah Krista ke bulah in hruai tur a ni. Chumi thleng tur chuan nasa taka indona in neih a ngai thung a ni. Setana hianin a ta sa leh a lo hneh tawh sa te hi awlsam takin a chhuah mai ngai lo. Lal Isua chuan buh seng tur te chu an hmin tawh a, an inpeih tawh a ni tih kha a lo sawi a. Mahse chumi seng tur chuanin in indo a ngai a ni. He thlarau indona hi a hahthlakin a beidawnthlak em em a, hnehna chang tur chuanin Pathian hriak thihna thar nitina i dawn a tul bawk ang. Zawhna kan zawt teh ang che u. Indona hmunah i awm a, silai mute a leng chum chum mai a, eng thil zawk hi nge i tih ang? Pakhatna chuan i taksa ah silai mu a rawn lut tawh a, chu chu tihdam turin i taksa chu i enkawl ang nge? A pahnihna ah chuan silai mu in an fuh lohna tur che in nasa takin ṭan i la anga i lo bei ang. Mifing i nih chuanin number two a pahnihna zawk kha i thlang ngei ang. Chutiang chiah chu thlarau indona a kan tih dan tur pawh chu a ni. Thlarau indonaah dik taka i kal a, i beih chuanin ramhuaite hian an duh duhin an khawihna thei dawn lo che. I room-ah ramhuaite an rawn lut a, an rawn bei che a, an paih leng che a, khang zawng zawng kha nuamin phur awm pawh i lo ti mai thei, khatianga indote kha phur awm i ti thei. Amaherawh chu a pawimawh hmasa ber zawk chu i room-ah ramhuai an lo luh theihna turin hmun kian suh. Thil pakhat hrilh leh che u ka duh chu, thlarau indonaah nasa taka hliama i awm a, tuin emaw anchhia a lo lawh che a, chumi chuanin i hring nunah te harsatna nasa tak a rawn siam a nih chuanin kha indona i beih dan kha a dik lo a thil fel hlel a awm tihna a ni mai. Pathian Lalramah hian hetiang ang hian ramhuai hote hian an duh duhin min rawn tichhe thei tur a ni lo. Pathianin ralthuam min pek ho te hi hmang thei tur hian fing tak leh inring renga kan awm a ngai a ni. Indona hmunah hliama i awm chuanin indona kha i bei chhunzawm reng thei lo ang. Indona hmun reng rengah inhliam te chu indona hmun atangin an la chhuak thin. I hrethiam em? Indona hmun reng rengah inhliam an awm chuan hmun dangah an la sawn thin. Pathian chuanin indona hmuna awm reng turin min duh si a. Tin, a ram tana thahnem ngaia ram la theitu tur a mamawh a ni. Chumi tih theihna tur kawng ka hrilh ang che u. A hmasa berah chuan kulh i nei tur a ni. Nitina Pathianina a pawl theihna tur che hmun thianghlim i nei tur a ni. Pathian nena inpawh taka in inbiaka in lendunna tur hmun i nei tur a ni. Chu hmun chu i taksa leh i in a ni tur a ni. Mi tam tak chuanin kan in pawimawhna hi kan hrethiam thin lo a. Setana hian i inchhung kha tihchhiat a tum a, dawithiam te pawh hian i inchhung kha an rawn bei thin a ni. A chhan chu inchhung hi Pathian nena kan lendunna tur leh Thlarau Thianghlimina min rawn pawh theihna turin a thianghlimin a hahdam tur a ni. Chutianga kan awm thei lo a nih chuanin hringnun hi a harsa zual hle dawn a. Chutiang a nih chuan Raldo mi chak tak i ni rei thei dawn lo. Raldo mi chuan nitina hriak thihna thar, Pathian pawlna thar a dawn a ngai si a. Awle, Setana nih inchhung kha eng angin nge a beih thin tih kan lo sawi leh ang. Setana hian i inah ramhuai a rawn tir lut a emaw rawn tirh luh a tum a. Khawi hmunah pawh kalin khawi hmunah pawh cheng la, i awmna hmun leh i chenna hmun kha thian thianghlim fo thin ang che. Chutia i then thianghlim zawh hnuah chuanin i sil vek tur a ni. Tichuan ramhuaite an rawn lut thei dawn lo. Inchhung then thianghlim dan tawi tein han sawi leh ila. He thil hi Elaine-i chhandam a nihna atang khanin ka zir chhuak a. Khami hnuah khanin kan chheh vela Setana bia ho kha an thin kha rim em avangin a anchhia te kan lamah an rawn tir thin a. Khati hun lai khanin thlarau indona chungchang ziak emaw sawi hi a tlem em em mai a, ka thil tih kha ka hre chiang lo a ni. Tichuan ka in chu thlarau indona hmunah a lo chang ta a. Chu ho te chuan ramhuai rawn tirin kan ngaihtuah phak bak ai nasa hian an rawn che a. Kawng te an hawng a, an khar a, furniture te an paih a, a then phei chu an ti chhia a, tichuan Bible chhiara han thutna hmun pawh kha ka nei tawh lo a. Chutia hun tha ka neih theih loh ah chuanin Pathian tan khanin a thara hriak min thihna tur leh amah nena kan lendunna kha a lo awm ta lo a. Tichuan kan pastor pakhat hianin hetiang a ngaihawm reng chuanin he indona hi awlsam tein i hneh lo mai dawn a nia tiin min hrilh a. Tichuan zan khat chu Pathian hmaah ka kunin tap sawi sawiin heti hian ka sawi a, Lalpa, Lal Isua Kristan thuneihna min pek hmangin heng ramhuaite chungah hian thuneihna ka hmang a, ka in atanga chhuak tur hian thu ka pe a, an chhuak a, mahse U-turn an la a rang lutukin an rawn lut leh zel a, eng ang pawhin thu pe mah ila an rawn lut leh zel mai a. Hetiang indona hmachhawn thei tur khawp hian ka mihrinna hian a tlin dawn lo a, ka chakna pawh hian a tlin dawn lo a. Hetiang reng hi chuanin a dik thei dawn lo a ni, tiin Lalpa tanpuina ka ngen nghal a. He in hi i tan ka hlan a, mahse he hmunah hian ramhuai ho an tam lutuk a, keimah ngei pawh ka chen ve theih lohna tur khawpin an tam a. Eng nge hetah hian tih dik loh ka neih? Tih dik loh leh hmaih palh eng emaw chen chu ka nei ang tih ka hria. I thu hmangin min zirtir rawh. Ka ti a. Tichuan, Thlarau Thianghlim chuanin Exodus bung 40 kha chhiar turin rang takin min rawn hriattir nghal a. Hei hi Pathianin Mosia a biakna kha a ni a, chang kuaah chuan, Tin hriak thih mi lahin biak buk leh a chhunga awm zawng zawng te chu hnawihin i ti thianghlim tur a ni, a bung bel zawng zawng te nen tichuan a lo thianghlim ang. Tichuan Lalpa chuan min rawn be ta a, Kalhlen kut beram no chungchang kha i la hria em? tiin kei chuan aw hria e ka ti a. A nih leh thisen kha khawiah nge an tah? tiin min zawt leh a. Tichuan, Kan hriat theuh angin Kalhlen kut Beramno thisen kha kawngka biang pahniha leh kawngka lu chungah an tat a nih kha. Kawngkhar hian a entir chu mite an luh chhuahna symbol ang a ni a. Khatih hun lai khanin tukverh te an la nei tam lo a, an kawngkhar kha thisena an sil chiah khanin kha thihna vantirhkoh kha inchhungah khan a lut ve thei dawn lo a ni. Kha thihna vantirh kha thlarau a ni a, khawih theih loh ni mahsela kawngkhar atang kher khan a lut dawn em? A teuh lo. Bang atang pawh khan a lut thei vek a ni. Amaherawh chu thisen ina a entir chu kha in kha hung a ni tawh a ni tih khan kawngkhar kha an sil avangin a lut lo mai a ni. A nihna takah chuan thlarau te hi bang hian a ti tawp ve lo a, an lut tlang zung zung thei a, an duh duhna ah an kal thei a. Mahse heta pawimawh ber chu kha in kha Beramno thisena sil emaw char hnan a nih tawh avangin a lut lo mai a ni. A awmzia chu rinna in Pathian thu an rinna avangin thisen an tat a, Pathian an rinna an ti lang a, Pathian chuan amah an rinna chu a zahsak a ni. Pathian thu chuan heti hian min hrilh a, Isua Krista kha Kraws-a a thih tawh hnuah khanin thisena inthawina a awm leh tawh lo a ni tih. Chuvang chuan vawiina thisen aia kan hman chu hriak hi a lo ni ta a ni. Tichuan, Lalpa chuan ka in kawngkhar leh tukverh zawng zawng te chu hriak la a, a kawngka biang pahnih leh a kawngka lu chungah te chuan tat turin min ti ta a, chutiang ang chuan ka ti ta a. Chumi ka ta pah chuanin a riin thu ka sawi a, a chhan chu he a ria thu ka sawina chhan chu thlarau khawvel nena indona leh an hriat theih tura thu kan sawina kha a ni a. Tichuan he thu hi ka puang ta a, he in hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin hriak ka thih a, ka hung e, tiin ka sawi zel a. Tichuan Lalpa hnenah ka in chu min sil sak turin ka ngen bawk a ni. Ka tih hmasak berah khan tihsual ka nei a. Ka in kawngkhar leh tukverh zawng zawng te chu hriak ka hnawih vek a, Lalpa hnenah min sil sak turin ka ngen a. Tichuan ramhuai ho te chu chhuak turin thu ka pe ta a. Ka kawngkhar leh tukverh zawng zawng te ka lo sil avang khanin an lo chhuak thei ta reng reng lo mai a, kan buai khawp mai. Lalpa hnena ka in ka kawngkhar leh tukverh zawng zawng min sil sak tura ka ngen khan a tak takin Lalpan min lo sil sak a ni. Tichuan ramhuai te chu bang atang te khan chhuan thum an thei tawh reng reng lo mai a, Lalpa hnenah a awmzia ka zawt ta a. Rinna neia i tawngtaina kha kei pawhin a nihna ang takin a tak takin ka rawn chhang che ni, a ti a. Tichuan, kawngkhar bulah ka va kal a, Lalpa, hei hi min hawn sak leh rawh, tiin ka ngen a. Lalpa chuan min hawn sak a. Chu veleh ramhuai ho zawng zawng te chu chhuak turin thu ka pe ta a. An chhuah vek hnuah chuanin kawngka chu ka han khar a, khatiang reng renga thlamuanna leh hahdamna kha ka la nei ngai lo a ni. I in chu a hahdam tur a ni a, a zalen tur a ni a, Thlarau Thianghlim pawlna leh a hriak thih tharna i channa hmun tur a ni. Sipai chuanin kal tura an tihna thupek a ngaichang tur a ni a, mahse chutiang ngaithla thei lo leh ngaichang thei lo tura i inna awm a, a buai nuaih chuan engtin nge ral do turin i inbuatsaih thei ang? I in chu Pathianin a chen duhna hmun ni turin i siam tur a ni. Inchhungah ramhuai an awm tih hriatna chu pakhatnaah chuanin chhungkuaah inhauhna a awm thin. Nupa an inhau a, an fate nen an inhau a, tin an fate inkarah pawh inngirnghona, inhauhna a awm bawk a. Tin a pahnihnaah chuan mangchhia hi ni a. Naupang ten mangchhia an nei a, zan an mu lai te an rawn chein an rawn chap chhuak a, hlauh nei niin nasa tak ten an chap thin a ni. Tin, a dang leh ah chuanin inhriat thiam theih lohna a tam em em a. Heng zawng zawng hi inchhungkua ah a awm a nih chuan i inchhung kha i then thianghlim a ngai hle tihna a ni. Tin, i inchhungah thil thianghlim lo, ramhuai tena awmna tura an hman bungrua eng pawh kawl i nei em? Chung i kawl chuanin i in chu eng anga then thianghlim leh Pathian hnena hlan pawh tum mah la i hlawhtling dawn lo. A chhan chu heng ramhuai hote hian heng thil thianghlim lo, furniture te, thil cheimawina te eng pawhah hianin awm theihna tur thuneihna an neih vang a ni. Thil thianghlim lo ka han tih hian engte nge an ni tih kan sawi leh thuak thuak ang a. Eng thil pawh ramhuai biakna atana an hlan leh an hman hi thil thianghlim lo a ni. Tin, i hriat reng tur chu milem pathian te heng ho chi ang zawng zawng hi thil thianghlim lo, hluihlawn thil an ni bawk. Khawi hmunah emaw i han zin a, chutah chuan souvenir atan milim entir nan Buddha te emaw milim hrim hrim i han hawn khanin i inchhunga i lak luh chu thil thianghlim lo, hluihlawn thil a ni tih lo hria la. Tichuan, heng thil thianghlim lo hluihlawn thil kan tih hi hmun li in lo then ta ila, pakhatnaah chuan eng thil pawh ramhuai biakna tur atana an hman. A pahnihnaah chuan eng thil pawh ramhuai chibai bukna tur atana an siam. A pathumnaah chuan eng thil pawh ramhuai chawimawina tur leh tihlarna tura an thil siam. Tin, a palinaah chuanin Ramhuai leh thlarau khawvel biak pawh theihna tur atana thil an siam te hi. Mi tam tak hian in hriat loin chung thil te chu in inah emaw in faten an lo kawl ru fur thei a ni. Entirna kan pe ang che u. Pokemon game hi in hre vek awm e. Pokemon hi thlarau sual ramhuai te an ni a, a game ina a tum ber chu in fate thlarau khawvel nena inbiak pawh tir dan a ni. Pokemon maltin te hi ramhuai thlarau eng emawni an ni vek a ni. Vawi lehkhatah i fa kha a rawn luhlul thut em? Han hawi kual vel teh, a toys ah engte nge a kawl tih te han indap teh. Heng inawm tleina toys kan tih te hi ramhuai Pathian biakna tura an siam thil tam tak a awm a, chumi te nena inzawm a nih avangin him lo tam tak a awm a ni. Master of the Universe tih te, Power Rangers heng zawng zawng te pawh hi a tha lo vek a ni. Power Rangers siam chhuaktu hi i hria em? Muslims a ni a. America a news channel pakhatah interview a nei ah chuanin Power Rangers toy ho zawng zawng hian factory an chhuahsan hmain an tawngtai hnan a. Tichuan, mal an sawm vek bawk a, chung mal an sawmna chhan pawh chu kha naupangina toys a neih khanin a power, a thil tih theihna kha amahah lutin chumi chuan Allah a biaktir theihna turin a ni. Kan hre vek ang a, Allah chu Pathian a ni lo a, ramhuai a ni tih chu. Thil dang tam tak a awm a, chung zingah chuanin thlalak hi a ni awm e. Hotel ka kalna apiangah hianin oil hi ka keng a, hriak ka thih a ka hlan thianghlim vek zel a ni. Hemi ka tih chhan pawh ka hun tawn tawhah harsatna na men lo ka lo tawh tawh vang a ni a. Kha hotel room ah khan i thlen hmain tute nge lo thleng tawh, eng thil nge an tih tih kha i hre lo. Chuvang chuanin harsatna tawh leh ai chuan ka hlan thianghlim hmasa vek thin a ni. Hotel pakhat ka thlenna ah chuanin ka han luh chiah hianin kha room chhungah khan ramhuai a awm a ni tih ka hre nghal a, khawi atanga lo kal nge a hnar kha ka han zawng ta. Ka han hawi kual a, bangah chuanin milem, painting, lemziak hi a lo awm a, chutah chuanin native Brazilian ni pathian chibai buka a lo awm ang hi a ni a, kha thil kha thil thianghlim lo hluihlawn thil a ni a. Ka la thla a ka paih ngawt thei lo a chhan chu hotel ta a ni a ka ta a ni lova chuta ka tih chu eng nge ni a awlsam lutuk nangni pawhin in tih theih vek a ni. Ka hriak chu ka la a chu painting ah chuan ka han tat a a chhunga ramhuai awm zawng zawng te chu Isua Krista hmingin ka phuar a heti lai room chhunga ka cham chhung chuan rawn chhuak lo turin thu ka pe a ni. Tichuan room chu i hlan thianghlim anga i thian fai mai dawn a ni. Hotel ei thlen phei chuanin tlai tin hian room hi then thianghlim a ngai thin a, a chhan chu tifaitu an rawn lut a, kha room tifaitu kha eng ang mi nge a nih, tu nge a nih tih ka hriat loh vangin Pathianin a min lo silsahna kha an rawn dai dar ta thin a, kha kha a him lo a, chuvang chuan tlai tina sil thar Hlan thianghlim a room kha then fai thar a ngai a ni. Chutiang chiah chuan i inchhung pawh chu i ti thei. Mi hrang hrang an rawn lut a, eng ang thlarau nge an rawn put i hre lo a, i inchhung kha tlai tina then thianghlim kha a pawimawh em em a ni. A entirna kan pe ang che u. Ka pasal nen hianin ringtu tha tak nupa hi thianah kan nei a, kan inkawm ngaih em em a, chhungkua ang mai kan ni a, min rawn tlawh ngun em em bawk a ni. Mahse vanduai thlak tak maiin a nupui chuanin helna thlarau an thlahtute atanga lo awm tawh kha a chhawm tel zel a. Heti laia a buaina pawh hi amah hi ka hrilh ngun tawh em em a mahse a hrefiah thei loin a pawm thei tlat lo mai a. An rawn len apianga zanriah te kan han kil ho hnua an haw hnu hian ka in kha ka then thianghlim a, Pathian hnena ka hlan phawt loh chuanin darkar khat hnuah hian ka pasal nen hian kan inhau a, nasa takin inhauhna a rawn awm ta thin a ni. Chu chu keimahni kha a ni lo, a phena thlarau sual helna thlarau an hnutchhiah kha a lo ni thin a, chumi avang chuanin kan inhauh phah thin a ni. A nihna takah chuanin ka pasal nen hianin kan inhau ngai lo a, chu chu kan inneih dan phung a ni bawk. Chuan, thil pawimawh lut tuk mai sawi leh ka duh chu, i inchhungah Deliverance ramhuai hnawh chhuahna hi nei reng reng suh ang che. I in chu hmun thianghlim leh hahdamna hmun ni turin vawng tlat ang che. A chhan chu i in kha hmun kha khawih tharna i channa tur leh i hahdamna tur hmun a nih tlat avangin. Kan unaunu pakhat hi ka tlawh thin a, a chau thei em em mai a, a awmzia kha a lo hre thiam lo a, a chhan chu thlarau sual bawlhhlawh tak tak te kha Pathian hnena hruai tuina inah khan a hruai lut thin a, indona nasa tak te pawh a awm thin a. Tichuan indona khan tawp chin kha a nei thei ta reng reng lo mai a, a in chu nitina hlan thianghlim turin ka hrilh ta a. He zawhna hi a nei a, engvangin nge ka in chu ka hlan thianghlim reng ang? Nitin mai leh nghalin a ti a. Mahse kei chuanin, i in chhungah hianin thlarau bawlhhlawh hrang hrang, mi hrang hrang pai te an rawn kal a, chumi vang chuan i in hi a thianghlim lo thin a, i hahdam thei lo a nih kha, tiin ka hrilhfiah ta a. Chuvang chuan i in hi venghim ang che. A bik takin naupang in neih phei chuanin in in kha veng uluk la ti thianghlim ang che u. Awle tunah chuanin indona hi kawtlaiah kan keng chhuak ve thung ang. Engvangin nge kan tih chuan he thlarau indona ina a tum ber chu thlarau te Krista hnena hruai hi a nih tlat avang a ni. Pathian hian inzirtirna hrang hrang leh tihdan tur hrang hrang min zirtir a, amaherawh chu a vaiin a chipchiar chuan kan sawi hman lo vang a. A tam zawk chu Bible ah khan a inziak a, kei ngei pawh hi a zirtu ka ni a, ka zir belh chho ve mek zel a nih hi. Pathianin Joshua kha Israel fate hruaia Jordan rala Kanaan ram luah tur khan a ti a. Pathian chuan Kanaan rama naupang, hmeichhia, mipa, putar te nen lam khanin ramhuai an bia tih kha a hre chiang em em a. Chuvang tak chuan Israel fate hnenah pawh khanin dan felfai tak tih tur leh tih loh tur te a lo zirtirin a lo hriattir a nih kha. Chuvang chuan thuthlung hlui atangin kan zir dawn a ni. Thlarau indona za a sawmriat hi thuthlung hluiah hian Pathian hianin min lo zirtir a ni. Chuvang chuan ringtute chuan hei hi kan hriatchiahna kan bel a ngai hle. Joshua bungkhat chang thum khai lo en ila. Mosia hnena ka sawi tawh ang khan in ke phah a in rah apiang chu ka pe vek a che u. Tin Efesi bungruk chang 15 ah chuan remna chanchin tha in buatsaihna chu in ke ah bunin ding rawh u a ti bawk a. Heti laia bun tura a tih pawh hi a Greek tawngah phei chuanin a fiah lehzual a, chu chu kan keah a bet tlat a ni. Duh duh a, paih len a, ka bun peih tawh lo e tia chhir len theih kha a ni lo a, a nghet tawh a, a in a awm tlat tawh tihna a nih chu. A nih leh Pathianin remna chanchin tha inbuatsaihna chu engvangin nge i ke a bun tura a tih che i hre a em? A chhan chu khawiah pawh kal la i ken tel ve zel kha a duh vang a ni. Chu chu Joshua bua Pathianina a lo sawi nen khanin kan suihzawm tur a ni. I rah chin apiang i ram a ni ang ka pe ang che a tihna kha. Hei hi thlarau indona pawimawh lutuk a ni a, Setana hian hei hi a hre chiang hle a ni. Tun hunah hianin kan rah chin apiang hi kan ram a nih zia kan tlangaupui a hun tawh takzet a ni. Tunge min hrilh thei? Pope hian a zinna apiangah hianin ram a va tlawh thar apiang han enge tih hmasak ber? Lei kha a fawp thin a ni. Chumi awmzia chu enge ni? A awmzia chu kha ram a va thlenna kha Roman Catholic ten an thuhnuaia an dah theihna turin ram a va la tihna a ni. Ram kha a thuhnuaiah a dah a va la tihna a nih chu. Chumi chu thlarau indona a thil thleng a ni. Lal Isua zirtirte khanin eng thu nge an sawi? Vanram a hnaih tawh zia leh inpeih turin mite kha an hrilh a nih kha. Pathian ram chu in hnenah a awm tih ten an sawi a, an hrilhfiah a nih kha. Chutiang chiah chuan Baptistu Johana pawh khan sim rawh u vanram chu a hnai tawh e tiin a lo tlangau bawk a. Chu chu Lal Isua'n a lo tlangau pui kha a ni ve leh chiah bawk a ni. Zawhna pakhat kan zawt ang che u, Pathian Lalram chu tunah hian a lo thleng tawh em? Aw in ti a, a dik e. A nih chuan zawhna pahnihna, engtikah nge lo thlen? Isua lo kal khan in ti a, mahse, a dik lo a ni. Lal Isua ngei khanin thu a hrilh khanin Pathian Lalram chu a hnaih tawh zia kha a zirtir ve nih kha. Awle, Luka bung 22 chang 15 atang khan chhiar ila lo en ula. Tin, an hnenah, Ka thil tuar hmain he kalhlen kut chaw hi eipui cheu ka duh em em a ni. Ka hrilh a che u, hei hi Pathian rama a tak tak a nih hma loh zawng ka ei leh tawh dawn lo a ni, a ti a. Tin, Noa la a lawmthu a sawi zawhin, Hei hi la ula, insem rawh u, Ka hrilh a che u tuna chinah Pathian ram a lo thlen hma loh zawng grape hrui rah tui hi ka in leh tawh dawn lo a ni, a ti a. Pathian dal ram chu Lal Isua thihna hneha a thawh leh ah chiah khan a rawn thleng a ni. A thil tih theihna erawh chu Pentecost ni ah khan a rawn thleng thung. A chhan chu thihna hneha a thawh leh hnu khan Lal Isua khan a zirtirte nen khanin an eiin an inho leh a nih kha. Indona chen i duh em? I duh chiah maw? I duh a nih chuanin indona chen dan ka zirtir ang che. Tui a spray theihna chi bottle nen hianin keng la. Tah chuan hriak dah la, kal la kawng velah, theh kual la, kap kual la, thlarau khawvelah thu pe la, harh rawh u, Pathian Lalram chu a rawn thleng ta tiin au la. I ke a i dinna chu rap la, heti lai hmun hi Pathian tang ka hlana ka hlan thianghlim e tiin hmun thianghlim lo leh thlarau sual tena ram an lo lakna hmun apiangah chuan kap kual la, thlarau khawvelah thu pe zel la, ramhuai te chu thu pe la, Pathian Lalram chu a lo thleng ta, nangni ramhuai bawlhhlawh te u heti lai hmunah hian chanvo in nei lo a, thuneihna in nei tawh lo e tiin thu pein ram chu i tan hauh zel ang che. Han ngaihtuah teh, Setana leh a hote hianin kan ram ngei, i ram ngei, i chenna, i hmun, i awmna lai vel zawng zawng te kha an Pathian tan an lo hauh tawh sin. Bangah chhinchhiahna hrang hrang te an ziak a, heng te hi mi thenkhat chuanin chhinchhiahna thil ziah ran mai mai alawm, chhinchhiahna a ni lo te kan ti mai thei. Thlarau mit meng thiam lo tan chuan hriat thiam a har ang. Tin, hmun hauh chungchangah te pawh hianin kan ramah pawh hianin hmun thenkhatah ramhuai bia ho te, satanic ho te, thlanmualah te, hmun ram chhe tawhah te, in hluiah te an inthawi thin a, kha ram kha an Pathian tan khan an dah zel a ni. Chu hmun te chu Pathian tan kan la let leh tur a ni. Kan Mizoram chhungah ngei pawh hianin Pathian tan chung hmun te chu kan la let leh tur a ni. Daniel nena Brazil-a kan zinkualnaah pawh hianin graffiti banga thil ziah rang hnuai ang chi kha a tam em em mai a. Hmun hrang hrangah Setana hming ziahna te awmin occult ho symbol te a awm a. Khang ho khanin kha ram kha an Pathian tan an lo hlan tihna a ni. He Brazil khawpui hmun hrang hranga kan kalna apiangah hianin thisena inthawina an lo hmanna hmun te leh chhinchhiahna an ziah te, an graffiti a an ziah dan zawng zawng te kha kan hmu thin a ni. Ram chu an Pathian tan an lo hlan tawh a, an lo hauh tawh a ni. Chu chu i en liam mai mai dawn em? Indona i duh maw? Heng graffiti te hi va ti reh la, ram chu va chuh rawh. Mizoram bikah phei chuanin inthawina atana hmun an lo hmanna ah te Pathian Lalram a lo thlenna tur chuan ram kan va chuh a ngai a ni. Ringtu Kohhran te hi he indona ah hian kan thawh a, eng emaw kan tih a hun tawh takzet a ni. Tunlaiah ramhuai an hmu, palian an hmu, hmairlen hmu tih tam tak a awm a. Ram kha Pathian hnenah i hlan ang u, ram kha i hau ang u, indona i va puang ang u. Hei hi ringtute hian kan tih mak mawh a ni. Ram chu Lalpa ta a ni a, Pathian Lalram a lo thlen theihna turin kan hmun, kan lo, kan ram hi i hlan thianghlimin Pathian tan i hauh tlat ang u. Satan, he hmun hi i ta a ni lo a, he ram hi i ta a ni lo a, Pathian Lalram a lo thlen tawh a, chuvang chuan he hmun atang hian kal bo turin Isua Krista hming thu kan pe a che tiin i tlangau ang u. Pathian hianin ka pasal Daniel-a nen hianin hetiang beih dan hi min zirtir a. A harsa ber chu ramhuai ho va beih kha a ni lo, chu aia harsa zawk chu a mihringa te kha an ni. America ram khaw pakhat Arkansas ah kan awm a, chu chu khawpui atanga hla tak niin thingtlang khua a ni a, mel tam tak kal ngai a ni. A kawng te pawh feh kawng ang a la ni a, kan in kha kawnga in hmasa ber a ni a. Lalpa chuanin he kawng hi ka tan hauh tur leh ram la turin ka duh che ni min ti a. A tir kha chuan ka hrethiam lo a ni a awmzia kha. Amaherawh chu ka han hriat thiam hnuah kha chuan kha kawng kha dam bawh chhe ho ina an lo hman thin kawng lun tak mai a lo ni a. Chung ho chuanin an in chu ramhnuaiah khan an sa a, police te khan an zawn lai reng pawh khanin khati lai hmuna an va awmna kha a biruk em avangin an hmu thei lo thin a, tin a kawng te kha a bawlhhlawh em em bawk a. America ramah chuanin thingtlanga khawsa in nih chuan in bawlhhlawh kha nangmahnin in then thianghlim a ngai a, chumi tur chuanin in bawlhhlawh zawng zawng kha in hlawm khawm vek anga parcel ah in dah anga, in truck ah in dah anga, hmun pakhatah in va tlan vang vang anga man chawiin bawlhhlawh in va paih dawn a ni. Mahse khang mite khan an bawlhhlawh kha kawngpuiah te khang zawng zawng kha an paih a, engkimah khan bawlhhlawh kha a awm a ni. Kha kha engvanga ti nge an nih kan tih chuanin kha ram kha area ah khan anmahni kha an kal a, midang awm an awm vak bawk si lo nen khan an duh duhin bawlhhlawh kha an paih darh mai a ni. Tichuan kan rama kan va kal hmasak ber pawh chuanin truck lianpui hi kan hire a, bawlhhlawh kha kan thiar char char a, vawi thum ngawt kha kan thiar khat a ni. Chuta kan awm hnu chuanin khati lai kawngah khan ka kal thin a, ui lianpui hi kan nei thin a. Mi tam tak chuan kan hrethiam ang a, ui kan neih chuanin uakpui an ngai fo thin tih hi. Amaherawh chu khami bikah kha chuan keimah chauha kal kha ka duh lo a, ka ui kha ka hruai tel thin a ni. Zing tin hianin chu kawng chu ka kal thin a, kilometre 15 vela sei hi a ni a. Ka kal pah chuanin thlarau khawvelah chuan thu ka pein ka hriat tir zel a. Helai hmun ka rah chin apiang hi Pathian Lalram a nia, Pathian Lalram lo thleng rawh se tiin ka sawi zel a. Tichuanin ka spray bottle oil a ka thun khah chu ka keng a, ka kap kual vel ta. Vawikhat chu thenawm pa chu a rawn tlan tlang a, sam pawh kha a tan lo a, a hmuihmul pawh a kawng chin kha a ni a, a darthlalang chu rawn roll thla eng nge i ti a rawn ti a, kei chuanin rannung ka kap a nih hi ka ti a. A nihna takah chuan ka kap alawm, a phena thlarau sual ho kha ka kap a ni. Tichuan ramhuai ho hnenah chuan heti hian ka sawi a, He kawngah hian Pathian Lalram a rawn thleng ta. Pathian Lalram a rawn thlen chuan thil inthlak danglam a awm thin a. Pathian Lalna hmun apiangah dan leh dun a awm thin. Tichuan ramhuai ho hnenah chuanin, Isua Krista hmingin ka phuar a che u. Heng nunna zawng zawng in tih buai theih lohna turin Isua Krista hming ka phuar a che u. Heti lai hmunah hian tih tur in nei tawh lo a, heti lai hmun hi Isua Krista hming chhuahsan turin thu ka pe che u tiin ka sawi a. Chung ho in ka kal pel apiang chuanin ka tawngtai phei char char thin a. Hun tam a duh lo. A hnu lawkah chuanin indona chu a rawn chhuak ta. Khang mite khanin min haw ta em em mai a. Min huat chhan kha an hriat pawh ka ring lo. Party te an nei a, an thawm a ring thei em em a, an za vai mai hian an rui thin a. Tin, khawpui atangin nawhchi zuar te an rawn hruai bawk a. Chu mai bakah an shotgun lahin an truck chungah chuan an han chhuang a, an han tlan kual a, silai mu te a leng chum chum a, kan ram chhungah te pawh chuan silai mu te chu a rawn leng thin a ni. Chutah chiah chuan Daniela chuanin, Heti lai hmunah hian Pathian Lalram din turin kan kal a, hei hi kan tih tawp a ngai a ni, a ti a. Kei chuan, Ni e, mipa i ni alawm, i tih tur chu va ti la, keiin heti lai hmunah hian tawngtaina nen ka lo dinpui ang che, ka ti ta a. Nikhat chu khatia an tlan kawina velah khanin Daniela chuanin a pickup truck chu la in kawngah chuan a park ta a, an rawn tlan tlang thei ta lo a ni. Tichuan chumi hnu rei lo te ah chuanin an truck chuan mi sawm vel hi an rawn inphur a, an rawn kal ta a. In truck hi la sawn rawh u kan tlanna a dal an ti a. An zingah chuanin truck khalh tupa kha a hlauhawm berin a raw va ber a, a chhan chu nawhchi zawrhna hmang khanin pawisa kha a la lut thin a ni. Motor atang chuan rawn chhuakin a barrel chu Daniela awmah tak chuan a rawn tin a. Daniela chuanin Kan la sawn dawn lo. Helai kawngah hian Pathian Lalram a lo thleng tawh a, hetianga in rawn tih mai mai hi a rem tawh lo. Pathian Lalram a thlenna apiangah dan leh dun a awm thin, tiin a chhang a. Chu pa chuanin, Dan chu ka thu thu a ni, a ti a. Chu veleh Daniela chuanin, Kei chuan Supreme Court ka nei chu chu Isua a ni, a ti a. Chu pa chuanin mak a ti lutuk a, hlau deuh hlek a, ka pasal chu mi a ang khan a ngai deuh a. Tichuan an kalsawn ta a, an rawn tlan zui ta lo a ni. Tichuan kan tawngtai chho zel a, an party pawh chu an bansan ta a. Keini pawh chuanin kan ram chu kan han siam tha a, kan tifai a, ram te kan hung a, pangpar te phunin thing te kan phun a. A changa an rawn tlan pelh chang hianin an rawn en leh vang vang thin a. A hnu rei lo te ah phei chuanin kawng a kal thin hmeichhia te chuanin ka pasal chu an rawn bia a, sawti laiah sawnin in mawi deuh i sa dawn a ni maw an ti a, ka pasal Daniela chuanin teh reng mai, chu chu ka mawhphurhna a ni. Pathian rawng ka bawl a, ka nupui tan hian in mawi tak hi ka sak tur a ni reng a ni tiin a chhang a. Chumi hnuah chuan pa pakhat hi rawn kal a, ka pasal bulah chuanin ka nupui bulah khan eng nge i lo sawi? In sa turin min ti nghal ringawt mai a rawn ti a. Chumi hnuah chuanin kawngah chuan bawlhhlawh an la paih chhunzawm zel a. Daniel-a chuan a ngaihdan ni lo, Pathian Lalram thlen tir kan tum alawm a ti a. Bible-ah kan en chuanin Pathian hian faina a ngai pawimawh em em a, a mi Israel fate hnenah pawh khanin faina a zirtir a nih kha. An zinga a chen ve reng theihna tur chuan an camp, an riah buk kha tifai turin a zirtir a nih kha. Chuvang chuan Daniel-a nen chuanin kan hrilh ta a. He kawngah hian Pathian Lalram a lo thleng a, chuvang chuanin kawngah hianin bawlhhlawh paih tawh loh tur kan ti ta a. Kawngah bawlhhlawh an paih tak loh ah chuan khawiah nge an paih? Ele, kan ram chhungah. Tichuan, bawlhhlawh chu tu rawn paih nge tih te kan zawng chhuak a, tichuan buara ip kan la a, a chhungah chuan bawlhhlawh te kan dah tawh hnuah Daniela truck ah kan dah a, a titu, a rawn paihtu kan va zawng hmu a, an in kan va kik a, Hei, in bawlhhlawh hi la rah u, Pathian Lalram a rawn thleng a, Isua'n ro a rel a, kawngah bawlhhlawh paih tawh suh u, tiin kan hrilh a. Tichuan, kawngah chuan bawlhhlawh paih an awm ta lo, a lo fai ta. Kum riat hnu velah chuanin khati lai vela chhungkua za a sawmnga aia tam mahin Isua Krista an lo zui ve ta a ni. Indona i duh maw? Indona chu siam ta che, mahse i dinnaah khan nghet takin ding rawh. Setana hi a lalram chhunga buai reng reng hian siamna tichuan i ram kha a rawn chuh buai hman lovang. Thlarau khawvela indona i puan chu taksa ngeiin tisa ngeia i zawh a ngai thung ang. Chu chu Lal Isua Krista chanchin tha hmangin i bei thung dawn a ni. Mi tam tak chuan indona hi a ngaihnawm an tiin tel an chak ve thin. In chheh velah in thenawmah pawh khan indona channa tur a awm reng lo maw? Milem hma kun thin te an awm em? Pathian chuanin milem reng reng hma a kun lo turin min zirtir a, Mari hma kun lo turin min ti. Pathian nena kan inkara thu min sawisak thei chu Mari ni loin Lal Isua Krista chauh hi a ni. Puithiam kan chak lohna min hriatpui thei lo nei kan ni si lo a, chu chu Lal Isua Krista hi a ni. Pathian hma kun thin in tia milem hma a kan la kun chuan ramhuai kan bia a ni tih hi inhria ang u. Heng ramhuaite hianin ringtu tak tak te hi an huai nan do a ni tih hi i hre thar leh ang u. Daniel-a nen Virgin Island-ah rawngbawla kan kalin hluihlawn thil emaw thil thianghlim lo chungchang ka sawi a. Chumi hnua ka hriat chiana chu khawvel pumpuiah hian hnam hrang hrangte hianin pi leh putena an lo chin thin an serh leh sang kha an lo chawi nung leh thin tih hi a ni. Milim te chu an siam thar leh a, mitena an hmuh a, chibai an buk theihna turin hmun sang te an siam sak a, chutah chuan man chawiin mite an va kal a, chung milim te chu an va en thin a ni. Tunlai tawngkam takin chung chu enge kan tih chuanin museum hi a ni. Museum ah hian milim te kan siam a, kan dah a, chawimawina kan pe a, miten pawisa sengin kan va en thin a ni lawm ni? Pathian hianin milem biakna kawnga a mite kal turin leh an pi leh putena an lo chin thin tawh kha chawi nunga vawng nung turin min zirtir reng em ni? Chumi tan chuan Deuteronomy bung sarih chang 20 pathum atanga hnih ruk hi i lo chhiar ila. An boral hma loh chu Lalpa in Pathianin a pe ang cheu a, buaina men lovin a ti buai ang. An lalte chu in kutah a pe ang a, an hming chu van hnuai ata in thai bo daih tur a ni. In tih boral der thlengin a chelh tur che u tumah reng reng an awm lovang. An Pathian lem siam chawp te chu in hal tur a ni. Chumia tangka ruai emaw rangka chak emaw chu in it tur a ni lova, in tan in la tur a ni hek lo. Chuti lo chuan in awk dah anga Lalpa in Pathian ngaiin thil tenawm a ni si a. In inchhunga thil tenawm la lutin Chu thil ang chuan an chhe dawngah i insiam tur a ni lo. Tenna men lova tenin inhaw hle tur a ni, an chhe dawng thil a ni si a. Bible chang kan han chhiar lan takah khanin Pathian chuanin Kanaan mite kha an zavai khan ti boral turin thu a pe a ni a. Tin chang 24 hnih nga kan han chhiar chhoh phei kha chuanin an milem te kha hala it lo turin a ti a. Khatah han Pathian chuanin milem te kha tifai a, ti thianghlim a, museum a hung turin thu a pe lo tih kha a chiang hle a ni. He Virgin Island ah hianin US sorkar atangin multi-million pawisa an dawng a, chuti lai hmun chu an lai ta a. Khalai hmuna lo cheng hmasa tena an biak thin milem te kha an la chhuak a, khang ho tan khanin museum an sak sak a ni. Chuti lai rawngbawlna kan han neih chuanin a ram kha a tet bawk avangin ringtu Kristian zawng zawng te kha an rawn tel vek deuh thaw a ni a. Heti hian zawhna ka han siam ta a, he project atang hian tuin nge hlawh la che u tiin 75% aia tam mah khan hlawh an lak thu, khar project atanga hlawh an lak thu kha an sawi a. Kei chuanin, Engvangin nge hetiang thil hi in tih theih? Pathian thuin hetiang hi a phal lo alawm ka ti a. Anni chuanin, Beka, i hrethiam lo a ni, he ram hi a re thei lutuk a, sum kan theih ang anga kan siam hi a ngai alawm an ti a. Kei chuanin, Tunah hian in hring nun hi a harsa in ti a, amaherawh chu heng Pathian te hi dinna tur hmun sang leh chawimawia an awm theihna tur hmun sang in siam sak hi a zawh hun hi han nghak teh u. In theih ang angin in neih zawng zawngin he project hi a hlawhtlin lohna turin do rawh u tiin ka chah a, amaherawh chuan ngaithla duh lo. Chumi hnu reilote kha mi kum chhung ngeiah khanin kha project kha an zo ta a. Chumi atanga thla khat hnuah chuanin kha island ina hurricane an tawn tawh zawng zawng aia nasa berin a rawn nuai ta a, in zawng zawng kha a rawn tichhe ta vek a ni. Khang in a tih chhiat te kha ringtu Kristian te in a ni. A chan chu kha island ah khanin an sakhuana chu Kristian a ni a, tam zawk kha Kristian an ni a. Hurricane thlipui nasa tak mai chu kum khatah vawi hnih kha island ah khan a rawn tleh ta ziah mai a ni. A lo tih chhiat tawh hmasa kha an siam that zawh hmain a dang a rawn thleng a, kha island chhunga thil zawng zawk kha tih chhiatin kum khatah vawi hnih a awm ta zel mai a ni. Tun hmaiin kha thliar kar khanin thlipui nasa tak an tawk ngai lo a, hriat pawh an hre ngai lo a ni. Chuvan chuan ka unau duh tak teh u, hetiang thil avang hian bumin i awm lovang u. Thlarau indona hi hmuh theih loh khawvel nena indona a nih avangin rinna nasa tak neih a ngai a ni. Ringtute hi kan kal khawm a, kan din ho a, kan do ho a ngai a ni. Kan do lo a, kan awm mai mai chuanin tuna kan awmna ai hianin kan dinhmun a derthawngin a puiin a hlauhawm zawk dawn a. Chuvang chuan indona hi kan bei ngei ngei tur a ni. Ka ti thei lo ang, ti suh. A chhan chu America ah hianin Setana be ho te hian he indona hi an hre chiang lutuk. Homosexuality an movement te hi han en teh. America ah hian homosexual movement nei tur hianin homosexual ho hi American population 3% aiin an tlem daih. Amaherawh chu an chang rual a, a huhoin an bei a, sorkar hnenah an aw an chhuah a, chu chuanin dan leh dun kha a rawn siam danglam dawrh mai a ni. Homosexuals tih hrethiam lo kan awm takin mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inkawp ang kha an ni. Khang mi tlemte, Setana betu hote khanin anmahni mi mal thil lian hamthatna tur dah thain, inlungrual takin an chang khawm a, an bei tlat a ni. Tichuan ringtute kha an do hneh tlat mai a ni. A chhan chu America-ah chuanin ringtute hianin kohhran hrang hrang hi anmahni leh anmahni an indo a, Pathian Lalram zauna turin hma an la si lo a ni. Kohhran hrang hrangah chuanin pastor te chuan anmahni Lalram an ti lian a, insuihkhawma lungrual taka din kha an duh lo thin a ni. Chumi avang chiah chuan America-ah hian Kristianna hianin ten a hlawh ni. He hnam hian a Pathian a hawisan ta a ni. He hnam tan hianin ka chap thin a, a chhan chu he hnam hianin Pathian rorelna a hmachhawn hun a lo thleng dawn si a. Chutiang chu he ramah hian a lo thlen ve phal suh. He ramah hian Pathian ina mi a hman tak tak te, hriak a thih, hun harsa leh khirh a lo thleng dawn tih a hriat tir te, tin, ringtu zawng zawng te lungrual taka kan din theihna tura hruaikhawmtu tur leh aukhawmtu tur te an awm a. America ram anga kan tluk lohna turin kan ram hian i bengkhawn ang u. Pathianin harhna min pe a, kan ramah pawh harhna hrang hrang a rawn thleng a, tun hunah pawh hian harhna pek min duh. Amaherawh chu, chumi a thlen theihna tur chuan keimahni hi kan pawimawh a ni. Nangma mimal hamthatna leh i nawmsakna ringawt kha ngaihtuah lo la, lamlianah leh khawlaiah te va kal chhuak la, he hmunah hian Pathian Lalram a lo thleng ta tiin i rah chin apiang kha Pathian tan hauh teh. Pathianin Lal Isua Krista kaltlang khanin thuneihna min lo pek hi vawinia hian ho ui hmang chen ang u. He sermon hmawnga Pathianin a khawih leh in thinlunga thu a rawn hriat tir in nih chuanin vawinia hian lo hmang chen ula i chhungkua atang, i chheh vel, i khua, i veng atang khan han chan teh. I kalna apiangah Pathian Lalram a lo thleng ta tiin thu sawi la ram chu Lalpa tan hauh zel ang che. Lalpa chauh chawimawiin awm rawh se. Amen.